Zanina Lalpa chibai buk tura local zawng zawng te Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Lalpa i fak ho ang u, kan zavai hian i fak ho ang u tiin kan insawm bawk a ni. Zanin thupui ka ngaih pawimawh deuh mai sawi ka tum a, Kristian chhungkaw lam hi ka tui em em mai a, ka vei bawk a, ka sawi nasa tak zet zet a ni. A chhan chu keina ka thlir ve dan chuan chhungkua hi a dam a nih loh chuan ram hi a dam theiin ka hre lo a ni. Kei chuan kan kohhran in emaw sorkar pawn hmalakna tha pui pui nei mahse chhungkua hi a dam tlat lo chuan ram hi a dam thei tlat lo. Camping tunah pawh kan nei zo chiah a, Pathian kan fak a, nuam kan ti em em a ni. A bawh zuiin a inkhawm te pawh nuam em em mai. Nimahsela in in a dam tlat loh chuan khatah khan i haw leh dawn. Chu boruak chiah mai chuan kan thlarau hlim lawmna chan te hi min ti chhiat sak leh thin a, ngai kan aw leh tlat thin a ni. In hi a dam tlat loh chuan kan kohhranah thlarau thilim hnathawh thleng a ni kan han tih te hi kan lawmna a ni thin. Nimahsela kei chu tunah hian ka tin tlat tawh leh Ka vei em em chu kan inchhungah hian thlarau thilim hnathawh hi thleng rawh se. A chhan chu biakin ai inah kan awm tam zawk daih a ni. Biakin a thleng hi a lawmawm. Mahse kan chenna leh kan awm tamna ber kan inah hian thlarau thilim hnathawh kan hre thin em? Chutiang a nih loh chuan chhungkua hi a dam thei lo reng reng a ni. In tha kan sa, changkanna kan intlan siak. Nimahsela kan in nuam an ti lo telh telh mai a. Chhungkua pawh kan thu khawm hlei thei tawh lo va. Mut pawh kan mu rual tawh lo, chaw pawh kan kil rual thei tawh lo. Chhungkua hi a dam loh chuan pawn ina a lo barh hi a chhe em em mai a. Thil chhe tak tak hi a lo barh thin. Chuvang chuan chhungkua hi a dam a ngaiin ka hria. Nupui pasal la nei lo thalai te tan pawn kan chhungkua a dam theih nan tih theih kan nei ni. Zan i rawn khawm zawng zawng te hian kan chhungkua a dam theihna turin tih theih kan nei vek a ni. Chumi avang chuan zaninah hian kan thupui atan Kristian chhungkua chu tute nge ni tiin zanin thupui chu kan vuah dawn a ni. Kristian chhungkua chu tute nge ni tiin zawhna mipa fawmin a chhanna kan zawng dawn a, thupuiah kan vuah dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami i lo chhiar ang. Thupuan bungthum Thupuan bungthum changriatna Thupuan bungthum changriatna I thil tih te ka hria. Chakna tlem te chauh i nei a. A va han tam lo tak em tiraw. Chakna tlem te chauh i nei a. Midang anga thlarau mi tak, mi chak tak, rinna mi ropui tak i ni lo pawh ni maithei. Chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo va, a van ropui em. Tuma khar thei loh kawng ka hawn sa i hma ka dah e. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kristian chhungkua hi a bik takin Kohhran hmeichhe lampang hian an vei em em mai a. A ken pawh an keng na a ni. An khawmpui report ah leh lawmman an sem thin reng reng ah pawh Kristian chhungkaw intihsiakna lawmman hi an pe tel tlangpui thin a, kei pawh speaker ah min sawm ve thin avangin an tehna te pawh hi ka hriat phah a. An tehna ber, tehfung lian ber nia ka hriat chu nitin chhung inkhawm an hmang em tih hi a teh nan an hmang thin niin ka hria. Ka sawi sual lo tiraw? Nitin chhung inkhawm an hmang em tih hi a pawmawm hle in ka hria a, a dik tak zet in ka hre bawk a ni. Nitin chhung inkhawm hmang, nitin Lalpa maicham hmang thin chhungkua an ngai pawimawh hi a pawimawh tak zet zet a ni. Nimahsela zanin a inkhawm zawng zawng te hi han inzawt ta chiah ila, kan chhung inkhawm hman ve dan hian Kristian chhungkua chu a ni ve pha chiah em? Han chhut teh. Kan hman dan hi a inang lo em em mai ni. Chhungkaw thenkhat chuan mahni chhungkuain lektan te an nei a. Tichuan pa berin chhungkaw tan thuchah te thahnem ngai takin a sawi a. Khuangte te an nei a, an zai a Lalpa an an fak ho hi chu Kristian chhungkua an ni bik hliah hliah te hian a lang in ka hre thin. Thahnem ngaiin an sawi tak tak hi chuan Kristian chhungkua hi kei pawn ka ngaithla a, Kristian chhungkaw campaign kan kohhran ah a rawn neih te hian rawngbawltu ngei pawh ni mai la, a chang chuan tla rawih rawih a inhriat chang hi ka nei a. Kan chhung inkhawm hman ve dan hi Kristian chhungkua chu a ni ve pha lo mai ang a, ka tih chang hi a van tam tak em. Kan chak lo a ni, keini chhungkua ngei pawh hi. An han sawi tak tak chuan rawngbawltu te pawh hi kan tla fo mai a ni. Tling zo lova inhriat chang te pawh hi vawi tam tak kei ngei pawh hian ka lo nei tawh thin. Ka sawi tawng kha mi thenkhat chuan khuang nen an in atanga zai thawm Pathian i zingah an chhuah that that te hi chuan keini aia Kristian chhungkaw zawk deuh te hian va thlir hi awl a ni. Mi tam tak chu tiraw Pathian i zingah em pawn in inkai tho zo lova An mu tlat mai zel a, a thinrim thlak in ti ve em? Kan innawr viau pawhin a inzial nghet tulh tulh mai. A then chu kan innawr tho hram a, lungawi lo tih hriat tak, mut kham lo tih hriat tak ten an thu luau mai a. Kan chhung inkhawm hman ve hram hram dan hi Kristian chhungkua chu a ni ve pha che em? An chhut teu, midang hman dan hi a inang lo em em mai ni. Upa Rintluanga te hian chaw ka ei tawh a, an chhung inkhawm hman dan hi ka hre reng mai a. A dang zawng kha chu mi tih dan vekin an ti. Lalbiakna sawi dawn takin an chhung pawhin an ṭhing ṭhi vek a ni. Ka vei khat hriatna a ni. Kan ina Upa Rintluanga hi rawn kal a, rawn ṭawngtai a, rawn ṭhing ṭhi thlap tawh bawk a. A tak bik riau te hian ka hria a. Chhungkaw thenkhatah ve thung chuan pa ber mai hi a meng ru mai a, nu ber hian a hmang rei ang tih hlau deuh hian a en ru ru mai a. Kan hman dan hi a van inchen lo tak em. Kan chhung inkhawm hman dan hi Kristian chhungkua a ni ve pha che em? Thenkhat chuan run dala an tiang deuh tak tak. Chawi dawhkan kil pain pakhat a tawngtai a, chumi zawh kan bar leh mai a. A inchen lo nasa a ni aw, a inchen lo nasa a ni. Thenkhat chu nu berin thahnem ngai tak maiin a thahnem ngaihna thu te an sawi tan tan a an sawi a, pa ho in an lo mu thlu vek mai a. Kan boruak a inang lo em em mai, kan tui chin pawh a inang lo. Keini chhungkaw tih ve dan hi Kristian chhungkua chu a ni pha chiam. Unau te ka inchhut nasa thin hle a ni. Kristian chhungkua chu tute chiah hi nge khuang vaw chin hi em ni? Chhung inkhawm bu hmanga chhiar thin chin hi em ni? Nge thin thi thlap chin hi Kristian chhungkua chu ni ang? Ka va han chhut nasa tak em? In tling zo che em? Nitin chhung inkhawm kan hmang chu ti ve mah ula, Kristian chhungkua chu in tling zo che em? Ka buai ru rei khawp mai. Nikhat chu pa zawm tak mai kan inah a rawn leng a, rei deuh kan ti tih a, chuta thil sawi chuan ka thinlungah Lalpan min chhang ta a ni. Chu kan pu chuan kan naupan lai chuan thingtlang khuaah ka pa hi zirtirtu a nih avangin kan awm thin a ti. Chawhmeh zuar reng rengin kan in hi min kal kan ngai lo. Mi rawn hnawn ngei ngei zel a chhan chu Ka pa hi zirtirtu a nih tlat avangin nangni chu sorkar hnathawk in ni lawm min ti a, min hnawn ngei ngei zel. Kan chhungkaw member-ah midang kha sorkar hnathawk kan awm pawh ni chuang lo. Ka pa chauh kha sorkar hnathawk a ni. Chuti chung chuan sorkar hnathawk chhungkua in ni min ti ziah tho a ni, a ti. Unau deuh ka thinlungah tih hian fiah tak maiin a rawn thleng ta. Kristian chhungkua kan tih pawh hian kan chhungkaw kim thapin Lalpa hmaah kan thing thi kher lo a ni maithei. Lalpa kan lawm rual vek kher lo a ni maithei. Hlim takin kan zai ho thei kher lo a nih pawn chhungkua mi pakhat Lalpa maicham vuan tlattu awmna chhungkua chu Kristian chhungkua te chuan ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan chhungkua chu Lalpa kan lawm kher lo vang. Kan tha tlang ka ti lo. Kan hlim tlang ka ti lo. Kim pawn chung inkhawm kan hmang lo mai thei. Kan chhungkua chu a buai ve nuai mai thei. Chuti chung chung pawha mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat Pathian ma ding tlat thin mi pakhat awmna chhungkua chu Kristian chhungkua te chuan ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. An zavai khan sorkar hna an thawk a ni lo. Sorkar hnathawk pakhat awmna kha sorkar hnathawk chhungkua tih an ni. Chuvah chuan mi pakhat Lalpa hma ding tlat thin te awmna hi Kristian chhungkua te chu an ni. Keiin ka puang a, keiin ka nem nghet ngawt pawh a ni lo. Bible ka en ka en pawh hian Pathian neitu chhungkua te pawh hi an lo ni ve tlat asin. Abrahama te chhungkua te kha han han chik mah teh u, han chhut teh u. Lalpa laka a rinna kha chau ve fo ni te pawn ka hria. Eleazar zawk hian ka ro hi khawm mai rawh sen ti leh thin. Fa an pai lawk thei si lo kha. A mang ang tawh niang. A bawinu Hagari a pawl a. Hagari zawkin fa an nei ta hlauh mai kha. A pi Sari a hmusit em em mai. Han chhut teh u a tak tak angin an boruak rit dan tur zia chu mo leh a pi intibuai ringawt pawh boruak a rit a nia. Hagarin Sari a hmusit tlat mai. Chumi hnuah Pathian thutiam a takin a rawn lang. Sari zawkin nau an pai a, fa an hring ve mai chu a lawm em em mai a, Hagari kha a ti duh dah ve leh thung a, nasa takin a ti hrehawm a, a ti duh dah ve leh thung a. In chhungkua atanga inhnial buaina te chhuak thin em? Rawngbawltu chhungkua ti awm a mawi loin thawm ring te, thawm bengchheng te, thawm ngaihnawm lo te, inthenawm te hriat turin a chhuak ve fo em? Chutiang anga chhungkaw buai chu in ni ve em? Abrahama te pawh hi an ni ve tho sin. Bible kan chhiar chuan Isaka puala Pathian hian a lawmthu an sawi mi khan Sari kha a inbengdai zo tawh lo, pindanah a ruk pawh a ni tawh lo. Mi tam tak chaw ei an sawm ni tak mai khan pawnah Hagari chu a chhal ta a, hau ta siah siah mai ni chu pawnah. Inchhung atanga thawm ring chhuak, inhau thawm chhuak, inngaihlo thawm chhuak pawh a ni lo. Tualah chuan an inkawk ta siah siah mai a, an chhungkaw kha a va han buai ve tak em. Abraham atan pawhin tanna tur zawk hriat pawh hi a har ka ring. Lo theih loin Hagari chu an nawt chhuak ta. Han ngaihtuah mah teu. Vantirhkoh a inpuang a kir leh turin an ti a. Khata Hagari lo kir leh te kha an awm teh teuh hi ka ring lo. An va hruai pawh ni lo a rawn kir leh ruat mai. Unaute chung zawng zawngah chuan Lalpan Abrahama te chhungkua kha a teh lo. Khang an buaina leh an harsatna zawng zawngah khan Lalpan a teh lo. Khawi atangin nge en kan tih chuan mi pakhat Abrahama Lalpa hma ding tlat thin awmna chhungkua a nih avangin Lalpa neitu chhungkua an ni. Amen. Lalpa chu fakin awm lo se. Khang an buaina leh an mang anna an chhungkua fel lo zawng zawng atang khan Lalpa chuan a teh lo. An chhungkua pa ber Lalpa mai cham vuan tlat thin awmna chhungkua an nih avangin Pathian neitu chhungkua chu an ni zawk a ni. Davida te khan chhut teh. Lal ropui ber a chhal ni mah se kei chu in nih thleng hi ka duh miah a lo ang Davida nen hian. Pa berin ti sual chang a nei. Chhungkaw puipa ber ang zawngin teh ta ila nu berin ti dik lo chang a nei. Uria nupui a lo ui re a, Lalpa hremna an chhungkaw chungah an thleng leh mihring kan ni kan ti dik reng thei bik lo. An chhungkaw buaina te kha a rap thlak asin. A fapa pakhatin a fanu te zinga mi an lo va mutpui thul. A fapa in Davida fate dang zawng zawng vuak hlum te an tum a. Absalom a hlauin a tlan chhe thul. Unaute an buaina tawh hi a van rap thlak tak. Kei chu Davida ropuina ang zawng zawng in ei dawn mah ila. Hetiang chhungkaw buai ni hi ka duh lo. Kei chu kan chhungkua ai hian a nawm loh hmel ka ti zawk a. Kan chhungkua ka thlang zawk daih. Harsatna leh manganna tam takin Davida te pawh hi a ti buai ve tho. Nimahsela chung zawng zawng atang chuan Lalpa chuan a teh hek lo. Chung chhungkaw buai leh mangang tak karah pawh Lalpa hma ding tlat thin Davida awmna chhungkua a nih avangin Pathian neitu chhungkua a chhia loh te chhungkua tia chal an ni tho a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u Lalpa hian chhungkua maicham chhawm nung tlat thin te awmna chhungkua hi Lalpa neitu chhungkua tiin a chal che u sin. Bible kan en a ngaihnawm ka tih chu remnan tih hian min khawih a. Remnan tih hian Mizo tawnga kan dah chuan a la bang tihna kha a ni mai ni. Israel te chunga Pathian an thinur em em pawh hian remnan a la bang Lalpa hma ding tlat thin te avangin Lalpan a khawngaihna an ang tir leh thin. Unaute Lalpa chuan remnan a la bang a hma ding thin mi hi a zawng tlat thin. Sodom leh Gomorrah khua ti boral dawn lai pawn Lalpa chuan a la bang remnan sawm nga tal an lo awm em? 30 tal an lawm em? 15 tal an lawm em? An lawm a nih chuan anmahni avangin a khawngaihna a lantir leh thin. Inchhungkaw buaina zawng zawng kha Lalpan a hmu lo a ni lo. Mahse chung zawng zawng atang chuan a teh lo che. Chung chhungkaw na leh buai karah chuan a la bang ka hma ding thin. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. A la bang ka maicham vuan tlat thin. Mi pakhat avanga inchhungkaw ti dam leh te a khawngaihna lantir leh hi Pathian thil tum chu a ni. Unaute Pathian mite chhungkua kan tih pawh hi keini ah hian an buai mah zel tlat. Isaka te chhungkua te kha rap thlak asin. Unau in vuak hlum tum in um a nih kha mawle. Mizoram ah tha lo ka ti em em thin ah hian a rap thlak daih zawk. In hmun lo ram in chuh te, unau ro in chuh te, unau te an ni in chuh dan phei chu a van rap thlak tak. A uin a nau vuak hlum a tum a nih chu mawle. Nimahsela chung zawng zawng anga buai lo awm a nih pawn khang atang khan Lalpa chuan an chhungkua kha a te hek lo. Lalpa chuan mi pakhat Isaka a hma ding tlat thin te awmna chhungkua nih vangin an chungah a khawngaihna chuan an tir leh thin a ni. Lalpa chuan remnan a la bang hi a zawng thin. Chakna tlem te chu i nei. Chuti chung pawn ka thu i pawm a, ka hming i phat lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I chak ka ti lo. Thlarau ah pawh i chak ka ti lo. Keima lu duh tak te u, in haw lehna tur in tur te ka ngaihtuah pui chang cheu hian a chang chun ka khawngaih tak zet thin cheu. Helai kan boruak ang hi a ni reng dawn lo. Chakna tlem te chauh in nei chung pawn kem a inthu ngaihthlak te kha Lalpa hming lo phat lo ula a thu chu lo vuan tlat thin ang cheu. Nangmahni kal tangin in chhungkua hi Lalpan a ti dam leh dawn. Lalpa chuan a la bang a hma ding zawng thin Pathian a ni. Unau te kan rawngbawl tawhna ka en te hian aw chakna tlem te chauh nei chung pawh a Lalpa hming kan lo tan tlat na te hi Lalpa hnathawh kan hmuh let leh nasat hun lai ber hi ani hian ka hre thin. Tunah chuan Pathian zarah duhsakna te ngaihhlut thiam derna te tam tak ka chang a, ka dawng tawh zawk. Nimahsela kan pen chhuah tirh te khan aw chung reng reng chu ka hmah hian hmuh tur a awm ngai lo. Kohhran min an sawm hmasa ber ber te hi an lungchhiat thlak khawp a. Khaw pakhatah min sawm a, kan lawm em em a. Kan va thlen chuan an mi sawm tum tak chu Speaker Patrick-a a nia. An kohhran Secretary khan kohhran committee thu kha hre sual a, Patrick-a biak tir tur an ti kha Frederick-a zawk min rawn be palh a. Patrick-a, Frederick-a, a inang a ni ang ka ring. Patrick-a biak tur Frederick-a a rawn bia. Min sawm duh maw ka pu ka ti duh e, nangmah lawm kan tih thluk ka ti. Lawm deuh maiin an khaw lam kan va pan a, min lo nghak thap mai a lo hmuh tum chu Patrick-a speaker kha a nia. Kha mi reng reng ka ni bawk si lo, an pastor chuan a inang ve deuh bawk tak a ni hi a ti a. I rawn thleng tawh bawk a kan ruai meng chu te min ti mai mai a. Duhsakna te chawimawina te kan hmain awm ngai reng reng lo. Khaw pakhatah phei chuan a lungchhiat tlak asin. Kan la tuai tir bawk vang te pawh ni ang. Chu kohhran chuan min sawm emaw kan ti a, an at thlak zia chu. Min lo sawm lo a ni. Min sawm emaw kan ti a. Kan team kimin hmanraw kim nen kan thleng rup mai a. Min lo sawm der si lo va. Min sawm emaw kan an tihna chhan te pawh kha Pavalai te kohhran hmeichhia leh KTP in min sawm dil an theh lut vek a. Khati na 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 chu min sawm mai tura ka ngai a. Kohhran committee khan lo tlang leh bawk si lo, min sawm emaw tih khan kan thleng rup a ni. Min sawm leh ta bawk si lo, a zahthlak em em mai kan lai nasa mai si a. Kan thlenin pa khan ti ngawt awm chu dik lo. Kan khaw school board ah hian ka tel ve a, school ah hian crusade mai rawh u min ti a. Kan lawm em em e, school a kan crusade te kha Pathian remruat hi lo ni vek mai a. Veng tin atang, Kohhran tin atang school naupang an lo kal a. Chhunah Pathian thu sawi an an ngaithla kha mak khawp mai. Thalaite zingah khan Lalpa hnathawh kha thleng tlat mai ni chu mawle. An sawi dan chuan an haw khan an bag dah thlak atang pawh hre loin chhuna an Pathian thu sawi ngaithla khan sawi chhawng leh thin a. Tu takin niang maw school an Pathian tur hrilh thin tih hi khaw mipuiin a rawn ngaihven tlat mai ni. Pathian hnathawh kha khaw mipui chungah thleng tan tlat mai a. A tawp ni chu principal in zanah i ti tel ang u, mipuiin an chhim duh ang a ti a. Zana kan tih tum chuan thil ropui tak mai a thleng ta a. Kha school naupang tho school pawh kal thei tawh lo. A kal chhe tawh hi a rawn nawr phei ve ni awm e wheelchair in. Thu ka sawi hmain Pat Lalpan ka thlarau mit hi min tih var sak tlat mai a. Van atang hian kal thar lo tla hi ka hmu ni. A mak khawp mai kha mi tum kha. Khatiang tawng ngai hek lo ka au vak vak mai kal a rawn thleng a ni. Kal thar a rawn thleng a ni ka ti a ka au ka au mai. Hmeichhe pakhat hi taksa chetna in a vir a vir mai a, a tawp thei lo. Mi pahnihin an hual an hlauhthawn hmel si a tawp thei lo. Kan ban pawn a la reh thei lo. Tah chuan a hualtute chuan ka bulah amah hi a kal hi a chhe tawh a, doctor in thlak turin a ti a ni. Nimahsela kan thlak thei lo vangin home dialysis kan ti thin a. Heti tak maia a vir hi a chhiatpui dawn an ti, a vir a tawp thei si lo. Nimahsela taksa chetna an tawp hnuah chuan na reng reng a nei tlat si lo a ni. An lawm leh mak ti lutuk chu a tukah Aizawl an tlan thlak pui a. Doctor in a kal a lo enfiah sak chuan doctor tawngkamah chuan Mami i kal hrisel zia chu nau pianghlim kal ang tlukin a hrisel a ni a lo tih sak a. Lalpa chi fakin awm rawh se. An khua school ah khan Lalpa ropuina a thleng tlat mai a ni. Kohhran lam pawh khan inngaihtuah tha leh ta a ni. Tah chuan sawm chi kan ni em tih kha inngaihtuah tha leh a ni. Khalai kan hmachhawn te kha aw a van khirh tak em. Chawhmeh inkhawm banah min ko a Kohhran committee hma kei leh Remmawi hi kan ding a, an thu thup mai hma min din tir a. Sanhedrin ho hma ding hi kan ang ka ti. An hma hian kan ding a. Presbyterian Kohhran a rawih tlak kan nih leh nih loh kha min an fiah tak tak mai a. Kohhran thurin te kha min zawt a. Vanei thlak deuh mai Remmawiin a lo bai hat vek a. Thurin number palina eng em te a sawi zat zat thei ni. A mak tak tak a ni khatah khan Remmawi khan. Remmawi khan thu inchhang deuh khan a chhang thei hlauh mai a. Tah chuan kan tling ta niin ka hria. Camp turin kan ruai ang chu mipui demand a sang em mai an ti a. Camping chhawng thum turin kan inruai ta a ni. Kan lawm em em e pangai takin kan inruai dawn emaw ka tih laiin Biakin reng rengin min hawn sak an lo duh lo. In Golden Jubilee Hall angah khian Senior Department room a awm a, chu chauh mai chu hman min lo phal sak a. A chhuat lah kha a paw si, a khu si, bulb eng ruai mai pakhat hi an dah a, chu chauh chu min dah sak a. Camper kan neih te lah kha kan han nei tlemin kan han nei tha lo khawp mai a. An police station an enkawl peih tawh lo. In pian thar chuan i rawn lut tawh lo vang. In pian thar lo erawh chuan i rawn lut leh vek ang an tih te kha rawn dah lut a ni. Kan camper neih te lah kha kem an tih apiang a rawn hnawh luh chi ho bak kha a rawn lut lo. Thusawi te chuan har em em khawp a an tih dan hi tunah hian ka hmu tawh ngai lo an ni ang kha. An hma thutthleng hian chhanah zelin an ke hit hin an dah a ni. An hmel hi ka hmu mang lo, ke phah hlai deuh deuh hlir hi ka hmu a. Mi hmel hi ka hmu mang lo reng. Ka thusawi tha an tih deuh chuan tin a rawn ti kak an hmel ka hmu a. An duh tawk hnu an ti chip leh mai zel. Thusawi a har asin aw. A tha an tih deuh chuan a rawn ti kak leh chho zel. An duh tawk hnu an chip leh mai zel a. A mang an thlak hi ka ti em em mai a. Hei kan team chu kan zai nasat thin hi. Kan han zai nasa deuh te kha kan zai lai tak mai ko han chairman in min ko chhuak a, mi kawk fawk mai a, Frederick, in team hi in zai nasa thei lutuk. Kema lu zinga in lungphu tha lo te an awm. Zai sawi deuh ro min tia, awm ngaihna re re hi kan hre lo, kan tia piang kha min khap vek mai ni chu. Tih dan tak pawh hi ka hre tawh lo. Kan nei chho ta zel a, chairman bawk chu min ko leh. Minute bu kha ka lo va hai a ti leh pek alawm. Kan inruai khan a thu chauhin chhawng thum kan ti a, a ziakin a lo awm miah lo mai a, chhawng khatna in duh tawk mai ang aw an ti a. Inruai ve ta lem ti em em a induh leh loh tak mai chu ka ti a. Ka rilru te hi a na em em mai, unau deuh duhsakna te, zah ve deuhna te, ngaihhlutna te, chawimawina te kan la dawng lo. Kem kan neih mek lai pawn a lehpekah nei tawh lo mai ang u te min tih khum a. Kan zai te reng reng khuang vaw zawi deuh ro, tingtang per zawi deuh ro min tihsak reng. Unau te u, kan chak lo a ni kha tih lai khan kan mangang leh kan beidawng lutuk te hi haw deuh i tlaivar ang u kan ti a, chaw te kan ei ngai mang lo. Heti tak hian kan rawngbawlna in taksa damna te a la thleng lo. Mahse min an rawn hmuh chak em em mai chu khulaiah khuan speaker chaw ei ngai lo a awm a an ti. Ka chaw nghei nasa lutuk thin kha. Chuti tak mai chaw ei ngai lo chu a thusawi ngai thla ang u tih kha an rawn kal na chhan a ni. Kan chaw nghei pawh ni lo, chaw hi kan ei thei lo. Chaw tuina reng reng hi min fah zo ngai lo. Tlaivar ten kan tawngtai a, darkar khat te te ten prayer chain ang hi kan tawngtai chhawk a, chakna tlem te chhoh kan nei. Nimahsela chuti chung pawn thei tawpin Lalpa hma kan ding ve tlat thin. Unau deuh chutiang mi tan chuan Lalpa hian tumah khar thei tawh lo turin kawng a lo hawng leh thin. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. A ropuina lo lantir ngei ngei thin. Camping zan tawp a lo thlen chuan Pathian hnathawh ropui tak mai hi a lo thleng ta. Kan kem a lut te ho kha pui tak hi ni. Kum 15 chhung biakin ka rap tawh lo ti vel mai mai. Remmawi group a mi phei chuan kum tin hian thupui ka nei a ti. Kuva ei lo kum a ka puan chuan ka ei lo tawp thei. Zia zuk lo kum a ka puan chuan ka ei lo tawp thei. Zu ka in lovang ka tih chuan ka in lo thei. Ka pu nge kum in i kum puan thupui an ti biakin rah lo te khan tia. Khang ho vel kha ni. Thlarau thil in pawhin a khawih thei pawh an rinawm lo a ni. Nimahsela zan tawpah khan kan chak lo. Chak lo tak chunga Lalpa hma kan lo din na thin kha. Lalpa hian chet a lo chak thin ni te hin ka hria. A zan tawpah Lalpa ropuina rawn lang tak tak mai chu. A thinlung sak apiang mai kha ti sangin a ti nem sak tlat mai a. Unaute chu mi te chhuak ta tluk a campaign tura tha hi an awm ta reng reng lo. An an chhuak mai chu an ni danglam an hmuh khan mipui thinlung hi a khawih tlat mai. Lo thei lovin camping chhawng nihna kha kan nei lo thei ta lo a ni. Kemah khan mi zaruk dawn hi an rawn lut a, ka lawm em em mai a. Umm, Kohhran committee ho chuan min dang thei tawh lo ang. Senior department room ah chuan kan leng tawh teuh lo, biakin ah kan ti ngei ngei a ngai ka ti a. Ka lawm em em mai a ni reng bawk a, biakin ah kan han lut ta. A strict an han strict zia chu biakin ah kan lut a kan ti kan lawm nen. Helam maicham hma lam zawngah hian puan zar chhah deuh mai hi an zar a ni. Kohhran committee ho chuan hemi chhung hi rawn lut miah suh ang che. A hma zawngah chauh hian thu sawi ang che min tia. Puan hi chhah deuh mai hian an zar a. An kohhran upa thenkhatin ka lut em tih check tur deuh khan a ni ang. Keimah rawn inpu lut ve nual mai a. Ka ngo kha Lalpa thlarauin a khawih ta a ni. Unautu ka sawi duh chu. Tirhkohte thil tih bung khat chang riatah khan Thlarau Thianghlim i chunga lo thlen chuan thil tih theihna i la nei ang a tih kha. A Greek tawngah chuan thil tih theihna tih lai hi dunamis a ni. Dunamis tih chu sap tawnga dynamite an tih rawn chhuahna hi a ni. Patling chuan nin kha thiam ngawt ang. Dynamite bawm hi helai chhuat lai hian vawm ila a puak a na vak lovang. Chhuat a vawmin a puak a na lo. Lungchang tak tak karah an dah chuan an dahna a chan poh leh a rih poh leh a puak a na thin. Thlarau Thianghlim i chunga lo thlen chuan thil tih theihna dynamite, dunamis i la nei ang. Unautu kan chhungawm Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi next door tu a chak poh leh a rih poh leh a chan poh leh a puak a na thin. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng anga chhungkaw har rit unaute u mang an thlak chhungkua lo nei pawh ni rawh. Nangmah ka Lalpa mai chama chuan ding tlat thin rawh. Lalpa thuthlung chu vuan tlat rawh. Chutiang mi te awmna chhungkua chuan Lalpa thil tih theihna dunamis chu a rawn puak chhuak leh thin. Pathian ropuina sawi tur an nei thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thil tih sawi tur an nei thin. Unautu in chhungkua Lalpa hmain la ding thei lo a nih pawn Setana hian an ti rawngbawltu pakhat in a sawi a. Ringtu ten kan tluk theih miah lo na chhan chu Setana hi ti. Setana chuan tlem leh tam hi a pawisa lo a ti. Eden huana mi pahnih lek an awm pawn an tlem em mai a tiin a nghak khawl lo a ti alawm. Pahnih zingah pakhat pawh la thlem duh. Keini rawngbawltu leh ringtu te chu tlem leh tam hian min ti buai lutuk a ti. In chhungkua Lalpa maicham a mih loh nan khan nangmah chauh pawn ding tlat thin rawh. In tlem leh in tam a buai miah suh. Pahnih chauh in nih pawn ding tlat thin rawh. Buai miah suh. Nangmah chauh in nih pawn ding tlat thin rawh. Lalpa mai chama mei chuan mi tur a ni lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mai chama mei chu a mih lohna turin in chhungkaw mai cham chu nangmah lo chhawm nung tlat thin la. Tumah tuipui tui nei lo ania. An do dal lek lek fo ang che. Harsatna tam tak i tawk a nih pawn, chakna tlem te chauh i nei a nih pawn, Lalpa thu i hriat kha vuan tlat rawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te Lalpa mai cham mah chuan nangmah chauh pawn ding tlat thin rawh. In tlem leh in tamah buai miah suh. Pahnih chauh i nih pawn ding tlat thin rawh. Chu maicham khu chuan in chhung kha a rawn luah khat leng a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Zurim nam thin chhungkua, ruithei thil avanga buai thin chhungkua, sual avanga buai thin chhungkua kha chu maicham a mei chu a mit lo a nih ngai chuan chu maicham khu chuan in in chu a rawn luah khat leng a. Sual thil tih theihna ai chak zawk thlarau thilin thil tih theihna chu in inah hian a rawn la thleng dawn a ni. Tichuan in inah Pathian ram a lo la thleng dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhungkua hi a dam loh chuan, chhungkua hi kan vei hmasak loh chuan, chhungkua hi beihpui kan thlak hmasak loh chuan kan ram hi a dam thei ngai lo vang. Haw teu chu vang chuan kan inah theuh hian let leh la. Kan ina maicham chu i chhawm nung leh la. Kan ina maicham mit lek lek tawh chu haw teu. Keimah nia tua thing a inhmangin lo al chhuak leh rawh se. Tuipui tu i neih loh pawn ding tlat thin rawh. Nangmah chauhin i awm a nih pawn ti tlat zel rawh. Chu maicham a mei chu a mit tur a ni lo va. Chu khu chuan in inah damna a rawn thlen leng a. Chu a thil tih theihna chu a rawn ngam leng a. Unaute u Pathian ram chu in inah rawn thleng leh dawn a ni. In chhungkua a dam theihna turin Kristian chhungkua chu tute nge ni kan tih chuan chhungkua mi pakhat Lalpa maicham vuan tlat thin te awmna chhungkua hi Kristian chhungkua te chu an ni. Sakna tlem te chauh i nei nih pawn vawiin hian Lalpa maicham chu lo chhawm dung zel ang che. Tichuan rem nan nangmah kal tlangin Lalpa nin chhungkua chu a ti dam leh dawn a ni. Chumi tan chuan i ban uai thla leh i khup sawi tawh te chu zaninah hian Lalpan ti chak thar leh cheu se. A dang zawng zawng atang khan a teh lo che a. Rem nan nangmah i awmna chhungkua hi Kristian chhungkua Pathian neitu chhungkaw nih thein turin in chhungkaw tan zaninah hian Pathian hma huaisen taka ding thar leh turin Isua hmingin ka sawm duh che a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.